zovit kan lo le le ta e tun chu ma chuan pong sur frat zaji obara chanchin kan ngai tho do na ni japan rama me se tam tak pong sur le thatu apu zaji obara chanchin chu hetiang hi ania zaji obara hi kumsang kha chakua somwa panhi khan japan rama alo pianga anu naw hi pathum ania japan rama oma senu le apate hi korean mi ania apian lim hian a ming chu kim san yang tin an phua an no pon lai hian an sung ko hi an har sa ve hle a apa hi mitai matak ni in thir chhajong in bul atana chumi nuwa chuan taxi te khal le boka atai mak ema wangin hlo ting chhota hle a ama in sum dona bol tran sawin pechin ko parlor dor honga a hlo chin pui hle ani pechin ko parlor a hian in ti thimna se sang sang te omin poisa khelna mun ania westhan hoina an war tak mai poisa khelna slot machine ang chi kha ani birang chu helai hma hian japanese hopon kalna sathin le ani chutian lo trin chho tak ema wang chuan joji apo chu kum som panga lo ni chuan private school thataka alu thei phata a school lu na hi university lian tak mai kio university noemi ani nge nge a hemi skula alu lai hian amit jim tu chu aza pui de aniang amen len thei do na turin a zaitir hialani ma se van doi thak takin kum som pasare lo tin chuan apa chuan a boral san thak maya apa sum donal lian tak mai chu an unaw pani tenen ro chunin an kol chun zum ta ani ama apo hian zirna te chun som selin university a lo le politics lam zirania degree thatak nei na zir chuak nge nge a japanese citizen ni na te chu nei sawin a korean ming kim san yang chu zaji obara ti na thak ta ani kumsang kha chakua somriat le sang kha chakua somkoin karvel khan japan ram chu economy atla hiam vak maya chu chuan zaji ate sum dona po chu ngong sa hle a an dora poisa khel tur po an hu zo ta me ulo an tlak chiat ema wang chuan an ti top taringot maya apa ina ro an chia ho chuan hunaw chuan in semin jojia chuan sum dona thar money laundering lama khoi tranta a money laundering hi sum dona chikhat ani a dan phalo thil zuar te ne na in thurolin sum tam takan siama jojia po chuan a hlok ti hre in hetiang lam thil hi ezonna na mang chota ani hemi kum vek hian australia mi nula pakhat kerita richway chuan tokyo a unaw nu samanthai le abial pa hideki te thlo turin azina kerita chu tharei lo te chung cham turin akala japana cham chung hian in hloa lemchan lampang zirna acting class a kal turin alo in ro man ve a english zirtir turin na anjong phata ma se mu mai lo wangin nadang azong taringot maya chanchin bua advertisement a naru kan lo chu pakhat chu handil china ginza aya kasi kapa na tok turin ania he klap omna mun hi tokyo a district khat sum do na mun pui dorlen tak tak le europe ramatanga anbung ro tha tak tak te po anzot na mun thi ania restaurant changkang tak tak le klap lian tak tak te po om je maya zudor te po om nual boka helai huna hian mi hos tak tak le foreigner te an kalna sathin he ani tin sap nu lo po helai huna hian an thok ve nual loma Japanese ho point English zirnan heng sap nula te hi an long mang tangkai ve hlom boka dortu pon nga pha ve hle ani mai se than khat lo in zuar tok po anom ve nok boka keritai thon po chu club ni in ana tho ber chu helai muna mi pa local lokom lima an mai zial zuk tu lo plan sak te le anin tur or da te lo pek ania ama taki chuan zu in ngai ve lova helai hmuna ana tho hi na zom tak ni lem nong ma se summa tam tham ema wangin keritai tan chuan a hlok le a australia omna sydney ain ale som dei na hlo nem jok ani february ni som pali zirtop ni sang kha chakwa som ko pan hi alo ni a keritai po chu ngai te booking klapa chu na tok turin a kala azana lo ni chuan an thona klapa an customer le thok tu than ka chu Zaji obara chuan an club bulloka korean barbecue dora chuan thilei turin a som chuaka a som chu hnu atanga dar kar somli pare chung chuan
marin phak ba ka thil poi keritai chunga chuan alo thleng ta ani keritai te unau hi midang pahnih nen inin lu atomin an ko sa a hamizan hian a unau nu saman thei chu abial pa hidekia ina chol mangina riak chuaka cholni zinga chuan anin lu a chuan a ho chawa anin lu pui ve pakhat chuan keritai chu azir top zana an hathok a chuak alo la holo thu alo hrila a hriat ngai lo mi pakhatin message nu chia a message nu chia chuan keritai chu a thian te na riak dona a thian te chu tu tinge an ni le a ho hun tur a soitel lo thu alo hrin boka sunday zinga ni to sia keritai chu ala ho boxi lo awang chuan a unau nu saman thei po chu aril ru ha to hle a zingdar kwa lo rik chuan a phone chu aron ritaral ralmaya keritai ni be sein phone chu han lawata damdoi in atangin an nitlat maile keritai chu thilei suala wangin an admit thuan ron thila angai tuam thuan soitel boka saman thei chuan chu thu chu hriat vela chuan man mo takin damdoi lampan chuan atlan chuak ta ngala damdoi na thlen chuan thilom zia han zo chiang hala damdoi na thokta chuan keritai chu Japanese pa upalam pangto aming akira nisida anga in sei chuan anau chu damdoi na aron foi thu an lo thila chupa chuan Tokyo chimlam panga kho pakhat kamakura a tikep ai swalwanga damdoi lama ron foi ni thu damdoi na thoktan hena chuan alo soya ani neng ma soi chiang lovin akalsan le ngal mai ani ome akira nisida anga lo in sei chu jaji obara ngei mai kha alo ni a saman thei chuan doctor ho phona la in anau keritai mutur chuan akalta a keritai chu alo mureng mai akumbula chuan thuin thilom zia chu hriat chian tumina hanzo ta a ma se chu tia zona a zolai chuan keritai chu har theilovin amutlu zela saman thei zona po chueng tin ma sang theilo a hriat na a hloran chu lo ni reng maya doctor ho po chun hetianga om chan hi angaina an chelo hle a hepatitis D le E aveni an jing taringota akaina sadtur omang chuan tha chung lo ni lai ni lo in her chu me chuan keritai chu ani kho shelo komaina om ta der maya alainat om hle mai avunda chu aron eng chuka doctor ho po chuan a thil nama thalo ani ringin treatment an pengala almang ang ruhlea ventilator vo hiala lo ngai ta ani nisida anga in soi jaji a chuan saman thai chu aron phone le a damdoina soyang bok khan thilei sualwanga dam lo ani thu alon soi le a choli zinga chuan ami mal doctor ka usak thu le doctor chuan aluak danna chiu thu soi tel boka saman thei chuan anin biak apiang chuan ani na dik tak soi turin ati thina city a zo vele chuan phone da le dei thin ani ama call le na tur phone number a dir point na hredu tlat box silova saman thei le abial pa hideki chuan police ho hna chuan an report taringot maya ma se police ho chuan an nongai sak thadu waklova an ma ni lo phone tu chu switching turan ti po chuan police dam chuan an suisak du ta chuang lo ani keritai chu ni lai ni la la chuan doctor ta chuan an dam doi na tang chuan Tokyo Women's University of Hospital ICU an som ta a tok tu da chuan the top suin an lo an kol ngal vat vata ma se in rin ni lo ni chuan chanchin lom om lo tak mai doctor ta chuan an soi angai ta thlat mai saman thei te bula chuan keritai chu athuak a function to lo thu an filta a pian sam kum som ni panina tur thlennan ni thum chi angai to a chung ta chuan adam chuak to don chuang lo ti an hriat chuan an hanin ron khoma hre tak chungin ventilator chu la thaturin lukna an siam ta nurse ho chuan a thom hak lai chu thlasakin Japanese ho krop fual kimono sen no moi tak chuan hak tira puan moi taka kuin pangpa nen damdoin hnuaya buddhist ho ina mai chaman bo se chuan an zon thata ICU wa duty ho chuan amalte te in halrim ti chu ama uisia le thana nan sit sak theu boka abora atrangan hi na chuan keritai ruang chu ui tak chuan an halral ta ani jachi a chuan a thil ti suala in thiam lo wange at wang kan ti don keritai chung da chu ape pop le a airport hotel in hupuya asom le ta
hotel a chuan ani hmuna hun tu te alo buk lok veka kerite chung te an thlen chuan Georgia chu alo thu ran maya fel fai taka in chain alo oma kerite chung te bula chuan kerita I damlo dan le tuike pai siol dan te chu a sei fi azung chunga he thua soilai hian a thlan tui a lon zoi zoi awangin amai chu romalin a hruchen bok ani a sei zo chuan kerite chung te bula chuan in fanu hi ka hmangaya kala thlathel ngoi moi ni ti na soya a sei pa chuan kerite bar da ya apek tum lunglua chei moi thil a zung pun chu don sak turin atia andu lo chungna pelui ta tho ani kerite thi dan chung changa hian police hoin engma an chui zui lo shuma message sel pa ngai tak chu chanfiat mu malovin a thiringut mai chu ani a ma se thi nu point rong hi an en dik sak du ta chuang lawa jaji obara hi misol tak alo ni a kerita ia thi nu kumriat chung po hian athil sual ti thin chu sim chung lovin me chedang chu pong sol chun zom zel tho ani sap nola pakhat Lucy Blackmon kumsom ni pakhat mi British Airways a flight attendant a thok 7 Oaks England a cheng chu kumsang ni kum khan Japan a thian pakhat Louis Phillips inen an kala andi pan hi hian in an lu trauma Japan ko pui Tokyo a chun na thok tur an zonga Lucy chun Tokyo a Roppongi district a club pakhata chuan bar hostess na amua anna thona klapa chuan an mani lo dor tu mi hos tak tak ta chu len chu puin zan ria te anei chu pui thin ani Lucy Japana thena tanga thanina July ni kat sang ni chuan anna akal turin chuaka a then nu Lucy ne na in anin lu atoma tang chuan tlai dar thuma a chuaka Lucy chuan mi pakhat ne atangin phone call adong hlol maya tlai dar nga chuan a then nu Lucy chu phone in a client pakhat chu pui turin tuipi kamlama akal thu a hrila chumi nu zandar saria chuan a then nu chu phone le in dar kar khat nu in lama a ho thei tur thu a hrila a phone nu lok chuan mi pakhat a hriat ngai lo hnen atang chuan Lucy chuan phone call adong vele ta a chupa chuan a main sei du lovin Lucy chuan sakho pol pakhat zoma anina ale to lo tur thu ron sei te pok maya Lucy chuan Lucien chu tiang thil ati don ani chuan ama ngeina phone don ti a hresia thil dik lawa omani ti a hrethiam ta hala a then nu zong tur chuan chumi zan la chuan a chok nga la ma se Lucy client chu tunge ani a hriat lo awangin an zon thui vak ngaina chu a hrelo hle a beidong chuan police ne na report ta a ma se police lampang chuan an lo lak tu tak sak lo khop maya amang ang to hle mai Lucy chung da chu a phone ta top maya thilom zia an thil chuan Lucy pa ti male auna nu Sophia de chu England atangin Japan a chuan thlola chok ma sabera chuan an thlok so ta hala ti ma chuan Japan an thlen vel chuan a theng anga mala ve in an fan bo chung changa chuan press conference te a kova media lam ho beng verzong takani wangin an ngai ven hle a chutia media hoina an bui pui tak a chuan police ho po chuan an la thu tak ve ta a heti hun lai tak hi khovel rom lian tak tak pariat G8 conference chu Japana anu ne ve lai ani boka he conference him tu zinga hian British Prime Minister Tony Blair chu atel ve lau mai Lucy Blackmon chu British mi ani awangin abo thu chuan a beng alo thleng ve thuai maya Japanese Prime Minister hnen a chuan a soi sakta a chutia Prime Minister meuna aboi pi taka chuan arami puina theta thuaya chanchin thalama de chuan British nula pakhat chu luikam bulvela Japanese pa pakhat English thiam tak nen an chu dun nuwa bo thuan pung ta chui maya chutia chanchin thalaman pon tak chui a chuan mai session khat chuan an hriat thuan lo sei chuak ta sapa mi pakhat chuan mai se de chu tuipi bula in pakhata chuan Adam doya shai ruin aina a hroi thin thuan sila chung me cheu chuan tuk zinga an har chuan pongsul ni ngeya an in hriat thuan sei boka ma se man la le don chung lo nian hriat awangin an report thin lo ni thuan sei tel boka chutia me sedang an ron puan tak sapa chuan police ho po chuan chung ho ta chu kom chingin fin fiana an hu theng ang chu an han la khom chan ta a
Thathum ma lo ral me chuan Georgia chu an man chuak ta Lucy ruang tak sabung nuai mai chu kumsang ni pakhat kumtir lampang khan Tokyo atanga mel som luk vela hla tuipi koma Georgia in bula chuan an chuak ta a Georgia hian in bula apu pakhata chuan le alai khwara Lucy taksa chu hunria ta chanbungin a phum hi alo ni a Lucy ruang an hmui hian alu hi an sia kon sakti a hriat theya concrete in alu big hi an lo khung sang bok ani ama hi a chiat to ema wangin tunge ni an tha thei mai lova an DNA test nu a chau Lucy ani ti an tha thei chau ani an case thui tu chuan a thi chan ber hi enge ni ti pong turin Georgia chu atia ma se Georgia hian Lucy chung sang hiang ma soi chok du tlat lo Georgia hian han chui chian tak tak chuan minglem tam tak lo neya thalak te nom tak tak lo nein thian tia han soi tur po alo nei lo boka ama hian a mingin in le lo le ro sum tam tak nei ma se asung hnu chui tur om mi lo hian a bibo thiam hle ani police hoina in an han lip se chuan a mei selo ko chiat to te apong su live video an chuak ta tek maya chung ho zinga chuan kerita richmond po atel ve ani ma se mak deuh mai chu Lucy apong su live video hi om be tlat lo Georgia chuan Lucy bong hnu lok khan a zai bun na lam han tu ningei om chu ara la thing zena khole plastic bag a leiti police ho chuan an chuaka ma se Lucy hi ama thangei ni ti fin fian a chiang tak an nei the ta chuang lo ani Georgia chu kerita richway le Lucy Blackman pong suala thattua pu ani a ma se trial hi kumruk lai maya thanga police ho chuan Lucy chu ama thangei ni ti china tu fin fiana neyang ang te chu an hanjong khom zela Lucy na thian nu a phone na hung ber kha Georgia bara a cell phone hi alo ni a chu mai ba ka chuan kerita unaw nu saman thaile ani ti te po chuan an unaw nu thatu chuan ringin Japan a chuan le in Georgia mel an hu tira saman thai chuan airport hotela an hu pa ngai kha ani thua sei boka police ho na Georgia bank account khoi che dana han chui chin chuan keritai u saman thai bank account an chuan keritai vuina tura an sum sen sau tur paisa transfer ti an thasok ta zela chu mai ni lovin dam do ina sen sau apek na receipt chu Georgia na chuan an huta boka chu chuan kerita richway thina chungchang a chuan ai nam noi nge ni ti ati chiang ta ani tin kerita yomna dam do in te khan an halral ma in athin an lo da thak maya anan test chuan chloroform level alo sang hle ni ti an chuak ta boka chloroform hi chemical chikhat nim hlumata la man thin ani a mishingina him nem lu tuk chuan a hriat na te lovin athin le akal thleng na chet pha thin ani keritai thit san po chu thi lei sol wang ni lovin chloroform a hrai hlumani ti an fin fiat ta zela Georgia hi Lucy le keritai ba ka hian mi pariat pong sol tua pu ani a an fin fiat thei china foreigner pali le Japanese mi pali an ni a ma se police horin dan chuan hei aya tam hi pong solin an ring ani Japanese ho chanchin bu pakhata an chu dan pe chuan meichia pong so live video an mu chu zong chong chu zali ve lai ni nan soi nge nge a mi pakhat thil ti atan chu na rap thak le mai chung video tam zo ka chuan Georgia chu mai kor chi avuin saruak pekin om china a me se rai ru eng ma ti thelo ho chu man roing eng mo tene na soi sakol vel thinin chung ho zinga me se za somwa vel chu sap mai chi an ni a keritei potel ve ani an soi dan chuan heng mai se pong sol tu te hi eng tin tin emo ina chuan a thlem lu ta wai na in tir thina a wain pek tura chuan dam doi telin an cha thlak nu chuan du tokin a soi sa to mai thin alo ni a dakar som pani vel lai soi sa tlang puin in an sei bok an video hawa alan dan chuan chung a mai se soi sa khau te chu chloroform puana tatin an mai tuam thina a mai se pong sol te chuan lo ham nu po eng man hriat lo nan ati thin ani chutianga a mai se pong sol te ho chu an har chu chuan an chunga enge thleng ti an hrengai lo rem bok ani me session khat chuan Georgia dot soi hi oin wain an in hnem lu tuk awanga chathla a lo ngai tok anom ve nok boka poisa apek pain an ma khuangai om fran hian
i chaw em mai na atangin cholari ro ti tein chung mai cheu chu lo hril vel thina thil ati su lang ti rin ngai na omlo tur hialin ain thuk thiam thin hle ani pong sola pu tu than ka te chu drugs addict te anni ve hlama jajia chuan an puna than ka te chu pha in an ma nen in zuara poisa pe ka fanga 6 month point ni thin tu statement a chuan a sek ve poka April ni somni pali sang ni pasare kuma chuan jajia chu mai chatam tak pong sola wang lai mi pakhat atha wanga thiamlo changin dam chung lungina tang tu na chung thu an rel ta a mai selo pong sol to video zali chu fin fiana pomin kerita risui athati po chu athin an tesna le video fin fiana aw ma wang chuan ama ti ngei ni te chiang ta ma se mak tak mai Lucy Black Money pong sol tu le thatua an puna chuan thiam chang thlat mai achan chu Lucy pong sol live video chu mutur on be hau lawa ba ka atak san hai chu chu a chet to em wangin jachia ne na han fin som na tur fin fia na om thei lo wang te po aniang Japanese judicial system chuan jajia chung thuan rel dana hian social le soine no tam le a Lucy te hi mi bo wanga report ni ma se anna thona hi dan phal lo le hriat puina lawa thok an ni a hetianga thok ho me se tam tak hi chanchin hriat tu om lawa pit bo mai an sina wang te po niang police ho po hian an la thu tak fak thin lo ani ome Lucy ruang hi thi atang hian an har hle a atak sa lo chiat to em wang chuan a thi chan po hriat thei to lova an duanga fin fena mu tur om thei ta lo ani Lucy chung te point jajia chunga ko thutluk na chu ti the dang vak an nei to lo wangin an poma an fanu chunga thil thleng ang hi tu chunga ma thleng lo sen ti thuan soya Lucy hriat rang nan Lucy Black Monsters an din bok ani